Rachel le Aaron ti hi kumsang ni pali kumkhan blind date changin anin tonga Aaron hi Honduras sapiang ni in kumsom ani thlengin he muna hian achenga ti chuan alo puitlin hnu chuan pathian ko na dongin missionary na thokin khovel mun changchanga pathian rongbolin athu shilin ajin kwal chin lelama Rachel ve thung ero Mississippi apiang ni in ani po hi Aaron ang thawa pathian ngai sakle chi mi takani a Aaron aton hnu phei chuan akopui om mi tak achar ni hialina in shia ani ti chuan ze in ang du zong le ngai sak zong in ang tanna na chu reivak po in zui lem lovin in nei zai relin anin nei ta thwaya an tum dan chuan fa po tam tak nei duna Christian chung ko hung le nuam tak din chu an cha kani ma se an du thu sam ang mei chuan thil alo ol sam lo kumfe anin nei hnu po chuan an nu zok Rachel chu arai thei ta hlek lo naw pai tum chuan thei to pan han chwa duna mina chu chu acha anti ang zong zong te chu anti kimbar to ma se nawan la pai thei chuang lo anin nei hnu hian Rachel le Aaron te hi Mississippi a anin beng bela achan po chu ta chuan in lian le nuam tak an nei awang le fa an nei hun po a an fa te du to ka twal vela an tlan lim vel theina na mun rem tak ani bokani ma se an tum anga fa an nei thei tak silawa wang chuan falak chu rel tu tange nge in mihang naute pahni chu fa atan an lata ani an nu pangai dana chuan chung naw pang nu le panei lova fasha ina omte po chuan nu le pa mangai na dona mangai na ne na choi seilen an phu ve tho ba ka a pathian thu viau boka sia in an adopta kha ani a ti chuan engenge moti fel tur neu neu an ti fel zo nu chuan an falak te chu Ford le Catherine ti in an ming an phwa sak nge nge ani tuna chuan anin chung po aphui sui sotin chung kwa tak tak ani veta an falak Ford le Catherine te po chuan an in thar chu nuam an ti melin an tlang nel ma dun ema an shin an fa ang mai enin anin ngai na ma ema rei tak lo om ho shep to ang mai chuan ni rei vak lawa chuan an om tlang thei mai to ani ma se an chen na bulbor velami te chuan mak an ti chan biau thung mingau nu pani si in chutia mi hang nau te an han po a an han pom kwal vel an mu chuan mak ti taka enlet vong vongin a chen chu an soi tak sia silovin an phun sep sepa mak ti ti sia taka meng bial pop pop tok la an bolo ma se Aaron te nu pa ero in mi thlir dan tur te mi mu dan tur le mi ngai dan tur a buai chu an tum bolo chung naw te te chu mi hang po ni se an bun rong chuan an tan om zia anei velo mangai tu le in an mamo a chu chu pek nge an tum ru tlak thung ani ti chuan ama a an nu pa chawa khosa rek rek chin kha tuna chuan pali lai an lo ni veta an nu na for le Catherine an lak lu nu phei chuan an hlim viawa ma se kim lo ala omin an shitlat thung a chan chu soi to angin chung ko hung tak din an tum kha ani a fa pahni nei ringot chu an la du tok lo dewani an pahni chuan pa ngai takin mi nei dan pa ngain nawan pai theilo ti chu an chiang dun viau to a fadang an lak bel le mei donem ni chutia chet lak le dan tur an ngai to mek lai chuan ni kha chu Rachel chuan thubeng ver tak asheta chu thil chu embryo adoption ani embryo adoption chu chinung naute a insiam chan nu naw pai har sat deu fo odve si te tana siam hi ani a athusia chu rang takin a PASAL Aaron chu ashil ngal thwaya thil chu le poimo zong zong te nen chuan ashil fai kela alo hlo tin lau chuan chung ko hung tak din theina tur rem chang tak alo ni bok nen embryo adoption ti tur chuan an rem ti dun ta ani an thil ti chu alo hlo tling hlo ani chuan Rachel po pa ngai takarain fa ashing ve theidon ti na ani ti chuan an nu pa chuan embryo beng lama chuan an kal dun ta a chu hmuna chuan chinung naute a insiam tan tam tak an lo oma chung jinga chuan phir naute mi hang tur po an lo tel ve ama an falak te po mi hang ve ve an lo ni tho bok nen chung mi hang chi phir naute tura insiam tan chu an tan chuan a tha in an cheta ani
a chan chu mingau fa an nei chuan an falak Ford le Catherine te nen chuan an vun rong a in ang don lawa nakin zela shiom an ti pal an hlawani chuti lain mihang vek an ni ero chuan an unawin an vun rong a in ang vek theyanga an ni nu pa chu mingau po ni se an fa te ho vun rong a in an vek tal chuan a thajokin an shebokani ma se anaw pai tu nu ber tur Rachel rilru ero akal phir na saviau thung mihang naute pani fa atana an lak te ma an khomi ten makti taka an en zui vong vong to laya mihang phir naute apaya ashing le ani ngat phei chuan mi ten engtin nge an ngayang engtin nge hnung lama an soyang ti chu angai to tel lo thei si lo ma se atopa ero aman chale dik ni asia chu kaltlang pui tumin aril ru asiam fela adu ange in mihang naute chinung phira in siam tan mek chu pai nge tumta ani a pasal aron po chuan anu thutluk na hi apom pui thapa a chian te le a chung te po alama an changtlat bok ti chuan na wan pai atanga ka rukna chuan an vain entira doctor chuan test chi sang sang alo nei puya chuta doctor vek chuan khun khan zet hian phir in nei don ti hi in chiang tak zet mo ti in zota Rachel le aron te chu an lo hlau thong man an ril ru chuan tu emo zok chu a thi ni tura an ngai ani ma se doctor tho chuan chhun zomin naute pahni ni lovin pathum zok an ni thu a shilta a an nu pa chuan an lom dun kher mai doctor chuan thil om zia shilin a pai nu chuan chung chinung te a pakhat zok chu a in then sang le a ti chuan naute te chu pathum an lo ni tak thu a soya fatam tak neya chung ko lian le hung tak din an tum na chu pathian in shat puin mala som ngeya an pom mia bokani Rachel chuan apum ngeya naw han paya han shin ve thei chu khovela athil chak ber chin ani thute pathian mal som na donga fa pakhat mai ni lo arwala pathum paya ashing mai tur chu pathian na tho liaw ani thu asoi war hle bokani ma se khovel khoi hmuna po hian mishing mi te hlim na le lom na a hlimpui ve thei lo le lompui ve thei reng lo hi an lo om ve tho mai chutiang che chuan Rachel ngei po hi nawa pai ve awangin hlimin phur viau ma se a fanei dan tur awang chuan hnung lama soi sep a hlo na saviawin an lompui ve thei hlom tlat lo ma se Rachel ero chuan ka fa te hian kamit angte kahnar angte kavun rong angte an neya an put ve kherangai lo chung ko a chuan mangai na le in ngai sak ton na hi thil hlu ber le ngai poimo ber jok tur chu ani ative mau thung mithiam te soidan chuan naute pakhat ai tam hring tur te hi chuan naw pai hun chung thlakwa hi an hmang zo lo tlang pui ni in an soya chu wangin naute pathum pai tu Rachel po chu apasal le achung te chuan an ngai saklom ema an lo in ring tlang deuh tung mai ni ti chuan anei hun a thlen ma dewa chuan doctor te chuan thataka nawa shin thei jok nan an ve tir ta thunga ti chuan kumsang ni som paru khan mingau nu Rachel chuan mihang naute pathum eni Riley le Whitney te chu twang takin a hring chuak ta ani an pa aron chuan an fa te chu nai zeta ena amitui alwang ta zoi mai hetianga pa ber nuk ul chan hi an fa te chu an dum em wanglam ero ani lo thung an falak for le Catherine te kha mangain duat viau ma se anupui shin te ero engtika ma ani don lo tu na mi te ero anupui a mangai in a shin nge te ani a zaina room po na loading in an fa te lo pian chwa hun tur alo chang khara chuta arwala naute du tak pathum zet an ron pom chuak le akut nge ya an pom kwal vel te chuan pa tak ani le zwal ti in sha tirin ahlim ema alomin anuk aul zokani in lama an hole nu po hian an fa te pwal hian party huai hotin an chung nai le chian cha te nen hun nuam le hlim om tak an mangtlanga tuna chuan an lo chuang to le du thu sam ange in chung ko hung tak chu an din ve mek ta boka lompui ve theilo an lo omani po in an kher lem lo bokani Rachel le aron te chuan mitam takte chuan kan fa te vun ronga wang hian min hmunya min en sang china ma se kan hlim na ero tu man min lak sak theilo
ke ni chuan khwa le tui tha chen om tha le nu le pachatak ni hi kan du mai chawani chuti lain chen khat ve thung chuan vun rong kan thliar ve lo awang hian min fak hlau thunga kan thil ti chu ama ni hmasial lo thlakin aro pui thu te min shil ve chin ti in an soyani nunglama mi soisel le demna te chu in hliam nan hmang lovin an du angin cha le diknia an shiat angin malam an panzela tuna chuan an fa te po an hleikang ve deuh to a chung ko mel cha le nalber chu an ni lo mai thei ma se chung ko hlim tlang tak chu an ni nge in arin om hle ole tun chu matan chuan khati chin kha ni le ri mai se le peka ai ngai nom jok nen kan lo len le thuayang tlang au channel hi ilo la subscribe lo ani chuan khongai takin mi lo subscribe ve sham la ka video tharla ma piang te ol sam taka ilo mu zung zung theinan subscribe button si radar lem kha khongain mi lo on tel sakle sham bok don nya in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule